He thui ngai thak ma po hianin BEM tui lo tong to mai theya BEM tu che khan ati tak takem nge afiam thu ti hri chak thina ni dro atong ka le ache zia te chuanin ati tak tak le tak tak lo chu thina ni anti tak tak ani ti kan hriat chuanin kan du vak lo te po kan du theina chance asang zo kani chu wangin mi kan du te kan du zia kan thrilani chuan kan ti tak tak angaya kan ti tak tak zia an hringe nge tur ani bok zan ina karon soi tur chu tongkam zeilam nilawin kan ti tak tak ani ti kan lan tir na tur tongkam kha ani chutyang thu te ka soi ma chonin indu na lawin tran dan le in mangai na lawin tran dan te ron soi ma saklok ka duwa indu na hi mel le piana in tran atam bera zia le ni na eroin hun adu rei vele deuh thin thung imi du chu imi tinalan chuatir masabera I tongka le adang te na soi chuak thina ni in ngei na hian du na ahringa du na hian mangai na le in ngei poimo na te ahring chuak le thin I hriat chian ma a imi du chu a mel le apiana tangin ani a I en maya I du ngal mai lo I hriat chian nuai du tak em mai te po an omanga heng te hian in ngei poimo na le mangai na ahring chuaka heng te wang hian mi kanu in ngai zong te thina ni ma se in ngei zon nan chuan in du na ti landan kan thiam anga ya in mangai tur chuan kan in du ton phot angai thin bokani ingam chin tok ang choni du zia phaulang fo to nga nima sela then khat chuan heng kan du zia kan ti lan na te hi an hrethiam du lo der thina kan tong ka nge kan soi chua hunan ngak ve thina ni kan mi du vak lo te po hian min du ani ti kan hriat chuan an thin lung put mang anga an lan chua hun kan ngak thina nol don tho ma ela an pok dar lai chu mu kan chak ve hrim hrim thin fo du tu nei hi tu pon nuam kan ti sia min du tu in min du zia min hrit lai phei chuan in nuam kan ti thin khop mai in biak na in kom na hun nei masak ani lo chuan in ngei zon ngal ngot thei ani lawa imi du chu I biak fowa thil tam tak in soidun ve fo angai thin ani imi du chu nei itum tak tak ani chuan in I biak angaya areu ama sei nge I hriat phot angaya hril masatu le zot masatu om lo chuan in ngei zon na hi ain tran ngot thei lawa tran masatu ini angai ani I du zia chu engtin nge I hrilang I buai fo to thina I che zia nge pon nei phaulang fo to ang ma se tong ka nge angai sia chuta chuan engtin nge I ti anga eng hun nge ni ang ole in omdun laia hril I du ni chuanin tuma ti buai thelo na mun le ha dam taka in thut dun theina mun I thlang turani e khuranga I tong po a khur dut nge anga ma se in ring tok takin I omangai ni soi nge thei tura in rin tok na thok ila anga I thin lunga om dan ang takin I soi chuak turani mi in chu ti chuan soiro anti emo mi lo soi to dan thin ngai poimo su nang ma ru ang kha soi to pang che I thu soi dana ka ti in bul itan nge turania I ti lam hi man lo turani en tirnan ka du che ti mai te atok I zia hi ka du chi I om dan hian min hne ti kwal vela I ti lam I man chuanin tong kam zai le ten om lam I soi nem pha fong hai hi atul ber lawani I du zia in lan tir na chuan ani chu ati phuranga I soi zom zel hunang ngak anga angai chang rengang che hei hian a du che mo du lo che mo lama kok lawang I du zia I tar lan lai chu hriat bel zel a du wang ani anga heta hian soi thui to lowin min du BEM ti zona zo to turani ka soi zo ta khau kha chu mai chan nge kan du zia kan lan tir na turani phone manga in texa hril I du ni chuanin I serious zia I tilang ma saber turania en tirnan thil soi tur poimo deuh kanai ti te hril tur che tha deuh kanai ka soi thei chuan ka hrilang che ingai thlapai angem poimo mel taka I soi chuan a thinlung a lo bik dona hriat chak na anei ngal dona ni voile khata in hril chuan chungril a thleng phathin lawa chu wangin I soi tur poimo deuh kha I soi ma po in a poimo zia I tilang ma sange ngei turani I message chu ngakina lo chang reng che anga ma se man mo turani lo I pe hel kwal velanga a hrichak tulanga hril hun om vela I hriata I soi top turani I soi zo hnulama chuanin I re deuh wanganga hun rei tok fanga liam hnuwa adu ve che MT hriat nan zo na I zot turani ma se ta po hianin man mo chi ni lawa
mi hian in ngei to na hun an nei ve ngai thin ania I man mo zia hi soi tur ani lo hrecak hle mana kan ni na dikta kan phaulanga kan du nei kan tum tak tak ani chuan ka fiam thu ni kha ka ti mai mai lom ti le kolvel lo tur ania I huai sen zia le I ti tak tak thu chu a hriat angai ni a changal mai lo che ani thei I top san to tur ani lo then khat chuan kan ti tak tak le tak tak lo an rema saphot du thina an hriat du hun chung hi a rein a rei lo thei kan ngak thei tur ani ore kha lo po kha in BEM na tong kam tam tak a om nge anga nima sila kha kha kan ti thei tok chin lo ni ri phot mai ro se hriat du dangte in la nei ni chuanin comment lama khanin ron soi le anga adang ron soi chhun zom le kan ron tum don ania ma se in BEM na lam hi ke ka tui lo zong teuh mai ania nge zong nei te po hi ka tui lo zong ani ole mo tui bole